July ni 20 sang 2 25 chawlhni a ni a, Bazar thlirtute chibai ule. India rama thlawhna khalhtu pilot inzawmkhawm pawl, FIP te chuan thla hmasa Air India thlawhna Ahmedabad a tla. Mi zahnih sawmnga chuang thihna chungchang an tihchhuah mi ngaihdan hruai kawi thei zawnga an rin thu an tarlan vak avangin Wall Street Journal leh Reuters te chu legal notice an pe. FIP President Captain CS Randhawa chuan India rama Aircraft Accident Investigation Bureau, AAIB, preliminary report chungchang an tihchhuah chuan Thudik behchhan awm loin Wall Street Journal leh Reuters te hian anmahni ngaihdanin thutawp an siam niin a sawi a. A chhuitu pawh an ni lova, anni hian engvanga thutawp siam ngawt mai nge an nih? He an ngaihdan leh rinthu hi khawvel pumah an theh darh a, an thuziak te hi AAIB report ah pawh awm miah lo a ni a, mi tam tak ngaihdan a hruai khaw lo thei a ni, a ti. Heng khawthlang media agency pahnihte hian Air India thlawhna tlak chhan kha thlawhna khalhtu pilot te pahnih thiam loh leh tih dik loh angin an tarlang a. Hetianga sawina hi AAIB report ah hian a lang lo niin FIP chuan an sawi a ni. FIP chuan heng news agency te hi an thupuan zar hrilhfiah a, FIP te laka ngaihdam dil tur leh an news report chu sawifiah turin an phut a. Randhawa chuan preliminary report ah pawh awm lo An duhdahna thu tawp an lo siam ve mai hi enge a chhan tih kan zawt a. An insawifiah ngaihdam an dil lo a nih chuan dan angin an chunga hmalak zel kan tum a ni, a ti bawk. He thlawhna tla chhui chiangtu AIB te tanpuitu US National Transport Safety Board, NTSB, Chairwoman Jennifer Homendy pawhin hetianga media ten an duh dan dana thu an ti tawp mai hi a dik lo tih sawiin he thil hi chhui chian mek lai a ni, a ti a. Hetiang thil lian tham chhuina hi chuan hun a duh rei thin a, hemi chhuina zawhna awm thei zawng zawng chu AAIB hnena zawh mai tur a ni tiin thuchhuah a siam a ni. Randhawa chuan NTSB in hetiang thuchhuah an siam hi lawmawm a tih thu sawiin, Dik lo taka India pilot te demna chu hei hian a rawn nawt reh ta a ni, a ti. Ahmedabad khawpuia thlawhna tla chhuitute report hi keini pawhin kan tarlang tawh a. AAIB hian an report tihchhuah chu thutawpna a nih loh thu sawiin, he thil thleng hi chhui mek a la nih avangin media te leh mipuite chu an rin dan lo sawi darh lo tur leh he thil thleng chhuituten tha taka hna an thawh theih nana pui zawk turin an ngen a ni. Nimin khan Vietnam ram hmar lamah khualzinte khawthlir tura an hruai kualna lawng chu thlipui leh ruahpui thawk thut vangin a che sual a, nizan thleng khan mi 34 an thi tih hriat chian tawh a ni a. Mi pasarih chin hriat lovin an awm mek bawk. He lawng hi Wonder Sea tiin a hming an vuah a. A chet sual lai hian passenger 48 chuangin lawng hnathawk panga an chuang tel bawk a. Ha Long Bay, UNESCO World Heritage hmun lar leh mawi tak awmna hmun an tlawh lai a ni a. He lawnga chuangte hi Vietnam ram mite leh ram dang mi inpawlh an ni. Chhanchhuaktute chuan mi 12 an chhanchhuak tawh a. Ruang 34 an hmu tawh bawk niin VN Express newspaper chuan an tarlang a, mi pasarih chu an chin hriat a ni rih lo thung. He lawng hi thlipuiin a nuai avangin a khai khup niin VN Express chuan an tarlang a. Chhanchhuah zinga pakhat chu mipa kum 14 mi niin an chetsual atanga darkar li zet hnuah damin an chhanchhuak a. He lawnga chuang tam ber hi Vietnam ram khawpui Hanoi atanga khualzin niin an zingah hian naupang 20 vel an tel an ti bawk. Vietnam ram weather forecast ah chuan Storm Uifa chu Vietnam ram hmar lama thawk tur niin an sawi a, Ha Long Bay pawh kar leh lamah hian a rawn thleng dawn nia sawiin thlipui intan mek hi nimin a che sual ta te hian an tuar a nih a rinawm. Nimin lama Pakistan-a hmun nei The Resistance Force te chu US in firfiak pawlah an puan thu kan sawi tawh a. Nimin khan Pakistan Foreign Minister Ishaq Dar chuan Pakistan Parliament-ah hemi chungchang hi thinrim taka sawiin Pakistan chuan TRF te hi firfiak pawlah an ngaih loh thu a sawi a ni. Kan hriat theuh angin TRF hi Pakistan firfiak pawl lar Lashkar-e-Taiba, LET peng pakhata ngaih leh hriat an ni a. Jammu and Kashmir, Pahalgam hmuna khualzin 26 te thahna mawhphurtu an nih thu pawh TRF hian an puang a nih kha. Dar hian UN Security Council-a non-permanent member an nihna chu hmang tangkaiin UNSC in April ni 22 Pahalgam thil thleng demna thu an sawi a, TRF te hming lam rik an remti dawn lo tih a sawi a. Khawvel hmun hrang hrang atangin call ka dawng a. Mahse UNSC thuchhuah TRF chungchang sawi lan kan rem ti lo a ni. Kan duh angin TRF hi paih a ni a, Pakistan a chak a ni, a ti a. Keini chuan TRF te hi dan pawna awmah kan ngai lo va. Dan pawna hnawl tur chuan Pahalgam beihna kha an ti nih chuan a finfiahna min hmuh tir rawh u. Hetianga inrinhlelhna hi kan pawm thei lo va. UN press release a TRF te sawi lan hi tul kan ti lo a ni, a ti bawk. TRF hian Pahalgam beihna chu an tih a nih thu mipui hriatah puangin India leh US intelligence ten Pahalgam beih nan chhuinaah pawh LET nena inzawm TRF te thil tih a nih thu chiang takin an sawi chungin Pakistan Foreign Minister Dar hian a pawm thei lo a ni. Los Angeles khawpuiah chuan an ram a nimin zing lam dar hnih vel khan car pakhat chu mipui awmkhawmna laiah chak taka tlanin mi a su vak a. Mi 30 velin hliam tuarin an zinga panga vel hi an ngaihtuahawm hle niin LA Fire Department chuan an sawi. He thil thlenna hmun hi Los Angeles-a East Hollywood-ah West Santa Monica Boulevard an tih rimawi tumna zai leh lamna hmun a ni a. He thil thlen hun hi India ramah chuan nimin chhun dar 12 leh chanve vel kha a ni. Car vut buak rawng pakhat chuan Vermont night club pawna mipui lo awmkhawm te chu rawn su chiam mai a. Hemi hnu hian night club bang su chhiain inchhunga awm te chu a va su leh ta a ni. Mipuite an tlan darh a, eng emaw zat chu leiah thi nen an tlu a. Police leh Fire Department official te a hmunah thleng nghalin thil awm dan an enfiah nghal a. He car khalhtu hian a tum reng vangin hetiang hi a ti nge a che sual ve hrim hrim tih hriat a ni rih lo a ni. Nimin khan Iran ram chhim lamah chuan bus che sual vangin mi 21 an thi a. 30 chuang an hliam bawk. Bus chet sualna hmun hi Iran khawpui Tehran atanga chhim lam KM 1000 vela hla Kavar khaw bulah niin an ram a nimin chawhma dar 11 pelh hret kha a ni a. Fars Province niin Fars Province khawpui Shiraz chhim lam hla vak lova a ni a. Mi 34 in hliam an tuar niin chhanchhuaktu pawl hotu Masood Abed chuan a sawi. Kavar Hospital Director Mohsen Afrasiabi chuan Iran ram TV in an kawmnaah he bus che sual vang hian mi 21 an thih tawh thu a sawi a. Hliam zinga tam zawk chu damdawi inah dah luh an ni, a ti bawk. Bus chet sualna hmun hi tlangpang niin engvanga che sual nge tih puan chian a ni lo a ni. Iran ram hi khawvela lirthei chet sual tamna ber ram zingah a tel a. Lirthei chet sualna avang hian kum tin mi 10,700 vel an thi ziah niin official data ah tarlan a ni a. Heti taka lirthei che suala mitthi an tam chhan hi an ram kawng that tawk loh vang te, lirthei hlui an la hman nasat vang te, driver te discipline that loh vang te leh chhanchhuah hna thawktute chet muan vang te a ni, an ti. US President Donald Trump chuan kumin April thla India leh Pakistan indonaah khan jet fighter panga kahthlak a nih thu a sawi. Trump hian zirtawp zan khan White House-ah Republican Party lawmaker te tan zanriah a buatsaih sak a. Hemi tum hian Trump hian tute ta nge tih sawi lovin jet fighter panga kahthlak a nih thu hi a sawi a. Thlawhna te hi vansang an awm lai kahthlak an ni a, panga kahthlak an niin ka hria tiin India leh Pakistan indona chungchang a sawina a sawi tel a ni. Operation Sindoor-ah khan Pakistan chuan India fighter jet panga chu thlawhna inbeihna an kap thla tih an puang a. India sipai general pawhin a ni khat nia India in boruak a indona che chhe zawk an nih avangin an tactic an thlak thu leh Pakistan thlawh nan kahthlak nual thu a sawi a. Pakistan hian kha indona khan thlawh nan chan loh thu an sawi a, an airbase te erawh India in an kap fuh tih an sawi thung a ni. India leh Pakistan inkar a inremna awm hnu khan Trump hian a hmalakna a inrem ta angin a sawi a, India chuan Trump a hmalakna vanga inkahhai nei an ni lo tih an puang thung a. Hei vang hian India leh US inkarah sumdawnna lama inbiakna boruak pawh ti chhe lek lek a ni. Hetih lai hian US President Trump hian Wall Street Journal leh a neitute chu court-ah khingin kum 2003 kumah Jeffrey Epstein hnenah lemziak duk dak lo taka thawn nia an tarlan avangin a hming an tihchhiat bakah sum hmuhna thlengin an tibuai tiin dollar tluk leh dingawn sawm chawi turin a phut a ni. Trump hian Florida Federal Court-ah thubuai hi theh lutin Dow Jones, News Corp, Rupert Murdoch leh Wall Street Journal reporter pahnih te chu rilru chhe tak pu amah tih hmingchhiat tumah a puh a ni. Trump chuan Wall Street Journal report chu thu dik lo a ni tiin News Corp dintu Murdoch pawh a vo a. Dow Jones hi News Corp hnuaia awm an ni bawk a. Trump chuan Truth Social-ah post siamin, Court-a ka khinna Rupert Murdoch chu a newspaper, lehkha chhe hlang Wall Street Journal nena insawifiah hun a thleng dawn a. A ngaihnawm khawp ang, a ti a ni. Epstein hi kum 2019 khan New York tan inah thi a hmu a ni a, mahni intihlum a ngaih a ni a. Mahse tun hnaiah mi tam takin naupang khuai khem ching, pa hausa Epstein hian mi hausa leh thil ti thei tam tak a kaihhnawih avangin US sorkar laipui chuan a thih dan leh a chunga thil thleng chungchang hi mipui hriatah an thup nia ngaihna a lian hle a. Trump hian President a nih leh hma khan Epstein-a thubuai chungchang inziahna sorkar lehkha pawimawh chu mipui hriata puan chhuah a tum thu a sawi a. Trump-a mi leh sate ngei pawhin Trump-a hi a thutiam anga Epstein file tlangzarh turin an phut mek a ni. US Department chuan July ni sarih khan thuchhuah siamin Epstein hi mahni intihlum a nih thu leh mi pawimawh te nena inzawmna a neih finfiahna a awm loh thu an puang a. US Attorney General Pam Bondi chuan Epstein-a chungchang hi puan chian a nih thuai tur thu leh mi chi hrang hrang hming pawh tam dawn thu a lo sawi zauh tawh avangin Justice Department thuchhuah hian rin a hlawh vak lo a ni. Wall Street Journal hian Epstein-a hnena piancham lehkhabu an pekah Trump-a hminga lehkhathawn a tel ve thu leh mi langsar tak tak hming pawh a tel teuh thu an chanchinbuah hian an ziak a. Trump-a lehkhathawnah hian typewriter hmanga thu chhut bakah a sira hmeichhe saruak lem ziak, marker lian deuh hmanga ziah ni awm taka awm thu an tarlang a. Lehkhathawn tawpah hian, Happy Birthday! Nitin mai hi thuruk ngaihnawm tak ni zel rawh se, tih a ziakin Donald tih a inziak bawk a ni. Kum 2006 a he birthday book pek a nih hnu lawkah hian Epstein hian hmeichhe naupang khuaikhem a chin thu hriat niin man a ni a. Hun engemaw chen a chhuah leh hnuah man lehin 2019 khan tan inah a ruang an chhar ta a ni. Kum 2002 vel khan Trump leh Epstein hi Florida-a inthenawm thin an ni a. Trump hian Jeff hi kum 15 chhung ka hre tawh a, pa fel tak a ni. A bula awm a nuamin nuihna tur a tam thei hle a. Keimah ang bawka hmeichhe nalh lawm chi a ni a, a tam ber chu naupang lam an ni nghe nghe a tih thu New York Magazine-ah tih chhuah lo ni tawh a. Kum 1990 chhoah leh 2000 chhoah an pahniha an lan dunna thlalak chu chanchinbu-ah hmuh tur a tam hle a. 2019 khan Trump hian Epstein-a thubuai a neih hma daih hian an inkawm tawh ngai lo niin a sawi a. Palm Beach-a awm midangte ang bawkin Epstein hi ka hria a, kum 15 chhung zet chu kan inbe tawh lo thung. A fan ka ni lo tih ka hrilh a che u, tiin 2019 khan President a nih laiin Oval Office-ah a lo sawi tawh a ni. Nimin khan Trump hian Truth Social-ah post siamin, Court-in an rem tih phawt chuan Jeffrey Epstein-a thubuai chungchanga court document zawng zawng chu mipui hriata puang chhuak vek turin Justice Department-te a ngen thu a sawi a. Chutih lai chuan, hetiang hian ti mai la, Court-in engmah zep nei lovin puang chhuak mah se buaina siam ching, lehlam pawl mi a ho hian duh tawk chin an nei dawn chuang lo va, a dang pawh a dang pawh tiin an au zui zel tho ang, a ti a ni. Bazar i lo thlir avangin kan lawm e.